sang khajakwa somkwa pasari ni puilai ani a Tel Aviv khopui kot thlir pakhata mi pui zinuai kara tlangwal pahnih hi Coca-Cola ken mangin anin fiama ahma sazoka kalin a Coca-Cola bur honper chuai pa an ma ni tok zonga ron kal riat ngai lo pa pakhat avasut zeu rualin ahnung zoka kal chuan pa pakhat ngonga chuan spray engemaw aron kap zewa engma hrelovin chu pa chu akal tlang vele maya chutiang chuan he mi te pahnih hian midang pali panga vel lai lo nek buain spray chuan an lo kapa an ma ni lo hmutu mi puite chuan fiam thu tho nan mi an prank vel ni anga in engtin ma tilovin an lo thlir liam mai ani mahse ani nataka chuan he mi te pahnih hian tu ma an prank lova an ram mel malian tak pakhat da thatura ruwa manna ti puitlin dan tur en chinna an nei ani jok video masalama tarlan to angin kumsang khajakwa somkwa panga a Israeli Prime Minister Yitzhak Rabin chu Palestinian te inremna asiam puya wangin tha ani a sang khajakwa somkwa paruk in thlan puya Benjamin Netanyahu kai hruai party in sarkar na siamin Prime Minister aron ni a Palestine nena remna siam zonga in biak na chu aron titop ta ani in biak na chun zom le tura Israel sarkar karnan Palestinian helten Israel chu tharum mangin an theih to pin an beya July ni somthum sang khajakwa somkwa pasaria Jerusalem ma theih le thlai zorna bazar mun lun lai taka thichil bom voi ni puakin mi som pali an thi a midang za som nga chuangin hliam an tuar bok ani hepoi khoina rap thlak taka hian Islamic Jihad le Hamas helpol ten mo phurtu an ni thu an puanga he thil hian Prime Minister Netanyahu wathin atirim hle a Hamas Political Bureau ho tupa Khalid Mashal chu arang lamada thatwat trulin a hreta ani Khalid Mashal hian Israel lakatangin thil phut lian pui pathum aneya ahma sabera chuan sangkhajakwa somli pariat Israel Independence War laya Israel sipain Palestinian mi tam tak an chua le an hno chua an then omrama ral tlanta te chu zalen takin Israel an kirle tur ani anga sangkhajakwa somruk pasari 6-day war atanga Israelin a then omteram a obbe zui saktak te po a pekir le vek bok tur ani ang tin heng mai baka hian Jerusalem khua a thunei na chu Israelin apumbil big tur ani lawanga Palestinian tenen anin sem tur ani bokang heng thil pathum te hi Israelin remati ani chuan in remna an siamanga Palestinian helho te hian poi khoi an ban san ve to don ani mahse heng thil pathum te hi Netanyahu tan chuan pom mai chi ani lova chutiang thil te poma in remna nei ai chuan in do chun zom zel a thlang jok ani Jerusalem bazara thichil bom ti puwa ani tuk chia July ni somthum pakhat sangkhajakwa somkwa pasaria Prime Minister hian Cabinet Emergency Meeting ko ngalin Hamas Political Bureau hruai tu Khalid Mashal la thana tur thu chu an pomta ani Mashal hi Jordan khopui AMMAN na Jordan sarkar humhim na dongin zalen takin awm meka Israel in Jordan ram chunga lu khunga anwathat ani chuan Israel chunga Jordan na thin rim viawang ti chu hriat sha ani a sangkhajakwa somkwa pali a Yitzhak Rabin na Prime Minister ani lai khan Jordan lal King Hussein nen in rem na an siam kha ani a tuna Jordan ram chunga Israelin tual an wathat ani si chuan an in rem na khan atuar ngei don ani mahse tuna chuan Yitzhak Rabin chu Israel Prime Minister ani to lova he Khawvela om to heklo Adam laya King Hussein ane na in rem na an lo siam chuan torpha don po ni se tuna hian Netanyahu kai hruai Israel sarkar chu melma te ma chon turin a in pein a in huam thlap ani Cabinetin na ngai danan pompui felrualin Netanyahu chuan MOSSAD Chief Dani Yatom muin masala da thatura ruwa manna siam turin a hrila silai lek lova aruk theiang berle chui chua mai theilo tura che turin atibok ani MOSSAD Research Department na Dr. Ten masala thanan chuan tu dang dai tak anu ma po chui chua mai theilo tur man an du thu an soya kidon team ho tu pa po in na that ringin chutiang tur siam chuak tur chuan Israel Institute of Biological Research IIBR thunei tu te abia a
tichuan IIBR hian tur siam hna chu an lo changta ani tunhma po in IIBR hian hlawhtling takin tur an lo siam to thina Palestinian helpol hruai tu wadi hadat an hrai hlum tumpo khan Iraqi doctor le German doctor thaber berten ngun taka aruang le athisen an en diknu po in engbol hlo nge man ani an hre chuak theilo kha ani a video masalama tarlan ani to kha August tha agent thren khat Jordana lutin masalani tin hun man dan an en thlachana a hun man dan chip chiar an riat nu in Tel Aviv fa an mun puya report an thona chu report a lan dan chuan tuk tinin mashal chu bodyguard tel lovin a ina tangin a chuak thina a driver nen SUV car dum mangin Palestinian Relief Bureau panin anin khal chuak thin ani Palestinian Relief Bureau hi AMMAN khopuya Shamia Center building nga om ni in Middle East Palestinian ral tlante ham thatna tur ngai tu pol ani a chu center a chuan mashal hian na a thok ve ani center kot athlenin mashal chu kara tangin a chuka kea thuilo te akal hnu in luka pui kal tlangin building chunga alut ngal thin ani ngun taka report an bi chian hnu chuan kara tanga chuka center building luka pui pana kea akallaya be chu arem chang bertura nga in chu tiang tur chuan ruah manna an siam ta ani September ni somni pali sangkha jakwa somkwa pasari operation nei tan ma chia ni chuan AMMAN khopuya 5-star hotel pakhata foreigner khwalzin pahni an thlenga ami pa jok chu lunglam natna nei ani awangin kalpo akal ngil thalei theilova a meichia jok chu doctor ni in akha to kin damlo BP le nerve te chu a check sak deuh reng ani lungna lema chang mi pa hi MOSSAD senior officer Mishka Ben David ni in masala thana tur operation a AMMAN le Tel Aviv in kara thu in thon ton na le in biak po na lama mo phurtu ani a doctor lema chang meichia hi ataka po doctor thiam tak ni in MOSSAD agent ani boka masala thana tur hi ti pal thil thuwa agent te taksha a afar pal hlo ani chuan rang taka en kol dam na tur dam doi antidote kol tu ani a ama chau hian he antidote hi akola van duai thil thuwa man alo ngai ani po in thu nei na top akuta hian da ngal ani operation zo fel ani hnuwa AMMAN atanga anin thiar filim dan tur boipui tu tur agent ten AMMAN an ron thlen le hnu in kidon hit team member te po an ron thleng kim ve ta a member te jinga mi pahni chu Canadian passport nei ram hrang tlo jin kwal mek ni in tun tuma po hian ram pathum an tlo kwal hnuwa Jordan ron thlok lut hi an ni a airport a po man emo rin hlel emo tok lovin tluang takin an tumram hi an ron thleng ani ataka chuan he mi te pahni hi Canadian khwalzin ni lovin masala taksha a tour spray dan tur lo practice ngat tu MOSSAD agent pahni te kha an ni a tuna hian ataka che chuak turin AMMAN khopuya anom taran mai ani September ni somni panga chuan agent pahni ten masala office ron kal tur chu building kota chuan an lo chang rana anni pahni mai ba ka hian operation in charge chu center kota hian om ve boka thil lakal sual pal hlowa operation kan se langai thut ani chuan operation in charge hian agent pahni te hi a hril ngal tur aniang film khur thila agent te hian center building compound chunga hian mobile phone emo electronic thil engchi ma an keng lut lova operation in charge ne na anin biak dan tur po kutzung tang le taksa chevel mangin ani anga operation kan se langai ani chuan operation in charge hian alukhum phoin boruaka avor chaudon ani center hnunga parking area a agent te in chaseng na tur car pakhat achunga driver in ring sa thlapin ading boka operation nei tur chuan anin ring ta hle ani chutia in ring rana an lo chan lai chuan nidanga thlen hun pa ngai anga bok masal chu aron thlenga agent pahni te hian engkim ma pa ngai vek tura an ngai ani masala kara tanga chuka center kong khar pui lam pana ke a aron kalmek lai chuan ruah man lok angin agent pahni te chuan an vapan hnai ve nga la pen nga vel chawin a kar dan to tia masala kar kong khar churan in hongin me cheno pang pakhat hi kapa ti in aron tlan phei ve a
chumini chuan ni danga ati ngai lo ang takin afa te sikul kal tur chu akara chuan an lo chuang ve alo ni a masala chau tha an du laya chutiano pangpoi soi lo aron lan tel ve ta ka chuan thil akal sual pal hlawin operation how to pa in alukhum phoin borua ka avor chawa mahse heti lai tak hi agent pahnih te center building ban lian pui pui phena an kal lai tak ni in an how to pa lukhum vor chu an mu thei ta lo ani agent pahnih te hian masala chau ngun taka an ena anin sorbing awangin anunga no pang ron kalpo chu an lo hre chang lo hrim hrim bok ani chuti chungin masal chu an vatok chop chil ani tangal maya ken keng tu chuan a chin po hon tumin a han pota mahse azam chiat wang nge aman mo luat wang ni ang practice na zonga ahun taka pot hong zat zat thin khan ahun tak tak alo thlen hian a pot hong thei ta tlat lo mai ani ken keng tu in a hna hlen lo chungin tur keng tu ero chuan a hna hlen ngei tumin masal chu hnunglama tangin avaban phei thuaka chu vele masala driver chuan afanu kara hruailet le tuma aron phei ve mek lain melriat ngai lo mi pakhatin hnunglam atanga a boss avaban a mu chuan ring takin a au chuak ngala a driver auri a riatin masal chu ale hoi ngala chu vele a hnunga agent chuan a tur ken chu masala beng veilam zona a spray chuak ta ani agent pahnih te hi an ma ni lo ngak reng tu parking area a car ding chu panin manmo takin an tlan ngala parking area an va thlenin midang pakhat aron lan bel le ta ani chumi chu masala thian hnai tak Hamas helpol sipai ho tu te zingami palian le chak thatak Mohammed Abu Saif ni in masala mu tuma ron kal ani a kara pak felmek lain mi pahnih ron tlan chia chu a mu a akara tanga chukin chumi te ti din tum chuan avapan hnaya an hnen ava thlen chuan agent pakhat ken keng tu chuan a ken ken apo han thei lo tak mang khan alua nat takin alo hem saka ti chuan an ma ni lo ngak tu kara chuan an tlan lu san ta ani man mo takin an thlen na hotel lam panin an tlan ngala thuipon la tlan ma in car driver chuan Abu Saifan an car number alo chin chia lai a mu thu a soya ti chuan agent pahnih te chu kara chuan chuang chhun zom zel ngam lovin an chuka car po chu mun fian rial rem chang deuh laia hnu chia dai turin driver hnena chuan an hril bok ani Abu Saif Khan agent te chuan na car number alo chin chia mai baka an hnunga ke atlanin aron zui zel alo ni a thuipo an tlan hma a agent pahnih te hi an chuk le ngal mai bok si awangin Abu Saif chuan aron nang ching ta ani Coca-Cola bur keng tupa hma a tak Saif chu randingin a oma thrama hei hian masala kuta thlak ani tiin a au ngal chiama chu vele agent pakhat jok chuan Saif a chu aron nam thlu a kutan thlak zui ta ani chutia mingau khwal zin pahnin arappa pakhat kutan thlak ron tamol mol mai an han mu chuan makti in na chhevel kot thlera mi puite chu an ron pung khom ngal truama kot thlera duty mek Jordanian police officer ron thleng ve ngalin agent pahnih le Abu Saif te chu police station lama a hruai ta ani police station an thlen chuan agent pahnih te hnen atang hian Canadian passport mu ani a Jordan thunei tu ten Canadian ambassador ko ngalin ambassador chuan agent pahnih te aron bel chianga reilo te akom hnu in Canadian an ni lo ani ti hrengalin Jordan thunei tu te hnena an mi man te chu Canadian an ni lo thu a hril ta ani AMMAN le Tel Aviv in biak po na chungchanga mo phurtu Ben David tan agent pahnih man an ni thu a hriat vele mangang takin Tel Aviv lam a hril ngala Tel Aviv an ho tu pa deni Yatom chuan antidote kol tu meiche doctor kha a thlen na hotela la om chun zom tu le abak agent dang zong chu AMMAN khopuya Israel embassy a biru turin thu alo pe ani heti lai hian masala taksa tur na tho ron lang chuak tanin hospital a hruai ani a adin mun chiat bel zelin ni khothelovin na om ta hialani Tel Aviv a ve thung chuan MOSSAD chief dani Yatom Khan prime minister ngalin malak dan tur an soi duna
Netanyahu hian Jordan lal King Hussein chu telephone a bia in thupoimo tak soitura oma wangin MOSSAD chief chu Jordan na tir adu thu a hrila darkar tamfe ain ngai tu hnu in King Hussein chuan alor tita ani tichuan Netanyahu chuan MOSSAD chief dani Yatom chu Jordan na athon luta him taka an agent te Israel an ron let le theina tur ani don phot chuan King Hussein na du ang le a thil phut ang te chu ti hlawhtling sak vek turin acha ani Yatom AMMAN na thlen meu chuan King Hussein an engkim alo hrevek to a masala thimayang ti hlawthong tak le thingrim taka aom lain Yatom chuan avabia a Jordan sarkarin MOSSAD agent pahnih an man te an chua ani phot chuan masala nun na chan him turin antidot an pek thei thu le chu antidot chu Khawvela hmundanga hmu tur aom lo thu a hrila Hussein chuan hospital lam phone in masala din hmun azota doctor ten thei top an chua mek chungpo a zual lam alapan zel thu le anun na chan him tur chuan man hmo angai to thu an lo hrila tichuan Hussein chuan Yatom a thil phut chu pomsakin man hmo takin meiche doctor chu a antidot nen masala omna hospitala Jordan sipai ten an hruai ngala chutia man hmo taka injection apek don lai tak chuan Jordanian doctor masala enkol na amo phurtu ber chuan antidot formula a hriat ve phot lo chuan chuti maya injection pek arem ti lo thu soin antidot formula chu hriat ve beisei tatlat mai ani MOSSAD chief in chutiang formula poimo lutuk tu mar hriat lova Israel doctor te siam chu ramdang doctor te hne na hlan chhon arem ti si lo awangin an thu ain hmu thei talo ani chutia thu in hmulova anom reng lai chuan masala din hmun na hniam tual tuala antidot pek ani vat lo chuan reya dai to don lo ti alang reng ani tichuan King Hussein nan Netanyahu abia a imi te hian rang taka antidot formula an puan chua vat lo chuan kan sipai ten in embassy an lu khunganga agent dangbi rume te po kan man khom vekang ti in thinrim takin a hrila ngun taka in ngai tu hnu in Netanyahu chuan MOSSAD chief abia a formula chu hei aya thazok po kan la siam chuak le zelang tuna chuan kan mi le sa te sahimna kha poimo ber ti in aril ru min tumin a soipuya chutia prime minister berin a soipui hnu chuan Yatom po in rem ti in antidot formula chu an hrilta ani injection pek ani atanga darkar chan ve hnu vela masal chu aron meng le ta a antidot na tho achak hle ani masala adam fel hnu in MOSSAD agent te Jordan atanga hruai chuak turin MOSSAD deputy chief hlui le Israel ambassador to European Union te po lo ni to Ephraim Helvi chu AMMAN khopuya athlok luta King Hussein a komin MOSSAD agent te chua anni theina turani don chuan Israel atang mek Hamas mi le sa then khat an chua zalen thei tur thu a hrila King Hussein an lom takin Israel embassy a MOSSAD agent pali bi ru te chu a chua zalen ngala chu mini la chuan Ephraim Helvi arwal chuan Israel an thlok lut ngalani Ephraim Helvi hi sangkha chakwa somkwa pariata Netanyahu wan MOSSAD chief atan arwata foreign minister atan Ariel Sharon na arwat bok ani embassy ya biru MOSSAD agent pali te him taka Israel hruai ho ani to lain masala tha tuma abeitu tak agent pahni te ero Jordan ram tan ina khungbe reng an lani a chumi te hruai chuak tur chuan Benjamin nan a foreign minister Ariel Sharon na Jordan atir lut vele ta ani King Hussein a sarkar chuan Ariel Sharon a hnena Israel tan ina tang mek Palestinian le Arab pol rang mi le sa somhni dang chua zalen le turin an lo nora chung mi somhni zinga chuan Hamas helpol ho tu pa le Islamic sa kho hruai tu Sheikh Ahmed Yasin po atela Yasin hi a spinal cord a chiat awanga che hlei thei to lo wheelchair a hun mang reng ani chungin an mi te zinga chuan hu hang anga hle a Israel laka helna chok chuak tu le tharum tho tura an mi te fuipor tu lian tak ani hetiang misual an man tam tak mi somhni lai chu Israel sarkar hian MOSSAD agent pahnih te khul chua nan a chua zalen le a
mahse Israelin an miman te achua hnu po in Jordan hian Israel agent pahnih te chu achua ve du ta tlat lova thil dang a phut bel le ta zel ani tichuan thil a buai chho ta hle a khalit masa la tha tu ma an be na chuan buaina a thlen hnem ta viau mai ani mahse Israel hian khoya ma englai ma in ami le sa te a phat san ngai lo Jordan acham mek foreign minister Ariel Sharon a thinin a tuar talova King Hussein alaka ain khausa ve ta ani kan mi le sa te chu indu le reng bet reng ro u apoilo an mani thak tu tur agent dang tam tak kan lak bel zelang mahse hei hi ro u intui intur zong zong kan dang chat vekanga tui hal dang charin kan siamang che u kan agent pahni te in chua lo ani ngat chuan masala hi kan la that nge bokang avoi ni nana thi na apum pel le ani po in avoi thum nan kan be le ang thi na apum pel zat aya voi khata tam zel kan beang AMMAN khopuya abiru emo inlal inchunga inthukru emo po ni se kan lu khunganga kan that khopang kan mi le sa te hi in chua lo ani ngat chuan kan la that mang ti in King Hussein chu an khum ta sia maya Hussein amai ba ka athui suai Jordan Sarkar official ten Sharon naka atanga munle muna chu tiang thu an han riat meu chuan an zor chhne hle a agent pahni te chu himdam taka chua zalen an nita ani sangni palia Sharon na prime minister aron ni hnu in Hamas ho tupa ni china kan tarlan to wheelchair a hun mang reng chunga Israel chiat na tura Hamas sipai te thu petu le fuipor thin tu sangkha jakwa somkwa pasari kuma Israel in jela tanga achua zalen tak Sheikh Ahmed Yassin kha Israel sipain an ka phluma ama thak tu Abdel Aziz al-Rantisi po Yassin ka hlum ani atanga thakhat nu loka Israel sipai te bok hian an ka phlum le ani sangni palia vek hian Palestine president Yasser Arafat po kumhni chung sarona sipai ten an hual be hnu in athi ani kha Khalid masale ro hi chu tha tumin an beinon le talova Ahmed Yassin le al-Rantisi te tha an ni hnu in sangni palia Hamas ho tupa ber aron ni chawa sangni som pasari thlengin chu din hmun chu achel ani heti chin hi ni le ri se MOSSAD hlawhtling na chanchin dangte po thlir ho zel kan tum don nia mang tha ule